movie in channa chuan bongsun lo langin Hmeichhe danglam tak mai ani a an thla tu te atangin thil ti theina mak tak mai an neya an chak em mai ani bongsun chuan achakna te chu midang laka chuan a thup tlata mi in an hriat chuan ama chu an hlau pha hlawani bongsun chuan nanget nei lovin na sang sang chu athok kwal thin tlangwal pakhat min hiak lo lang vele in gaming company lar tak nei tu ani a ma se mel matam tak nei awangin anun chu aral muang lo hle a chu wang chuan ama ve him tu tur bodyguard rin tlak tak azong ve mek bok nikhat chu bongsun chuan miswal havin school bus driver an lo soisalai chu mu in police chu kholatum ma se an zinga pakhat chuan bongsun chu phone lak sakin apai chiat sak mak bongsun chu athin rim hle a ma se in sum sham shamin a phone ti chiat man chu peturin ati ma se chu pa chuan bongsun hmaya chuan a beng ta chor chuti lain min hiak chuan thil thleng chu lo mu in police khol ngalin miswalin Hmeichhe pakhat ati buai thu chu ashil ma se arin lo lutuk main Hmeichhe chuan mi pakhat chu are kang ta vu mai chuta bawra ka chuan a the leng lop midang po chu beizelin a hmaya a hnek phei chu a ha te a thlok chhuak hial chutiang chuan miswal zong chu ama chuan a soi satavek min hiak chuan bongsun che dana mu chuan chuti taka Hmeichhe chak chu makati in angai sang ngal hle police station a chuan miswal ho chuan thil omzia chu theile theilovin an lo soi police officer pakhat gukdu chu lo langin ani chu bungsunin astaruk em mai hi ani a bongsun chuan police station alu chu a she hle a achan po gukdu chu a mu she em wangani police station a alu che chuan miswal ho chuan he nu hi alom min soisa chu ti in an lo aw vak gukdu chuan bongsun te ang Hmeichhe om ne min mi parwal soisak thei chu aring lo bur chuta min hiak kharon lang ve in ama chu police call tu ani thu le bongsun chuan in nam noina anei lo thu te chu aron soi miswal ho chu an mania anin swal buai an ni jok thu te ron soin chutia min hiakin a soita ka chuan bongsun po chu an chwa tirta pona chuan min hiak le a secretary chuan bongsun chu an lo ngak min hiak chuan a thil ti awang khan bongsun chuan lom thu a shil ngei chu aring ma se bongsun chuan engwanga dot soi nge ani chu azot ta dai min hiak chuan ama pui ado wanga dot soi ni thu chu a shil ma se bongsun chuan mi pa ve si ama chawa miswal beilai alo thlir reng ringot chu ne pati thu chu a soi ta je ka a ho san dai bongsun chu andora chuan kal ngalin anu chuan na a mu to le to lo chu alo zot thwai chuta na a mu theilo chuan mi pa house tak nei tur zong tur chuan alo ti mia min hiak lo lang vele in bongsun kha a bodyguard ta na roi alo du ta tlat mai a secretary hena chuan bongsun a mu theinan chuan lo zong chhuak turin ati a secretary chu police station a khan vakalin gukdu hena chuan bongsun chungchang chu awazot ma se gukdu chuan alo shil chadu lo ma se engtine mo chuan bongsun number chu an nei thei lawa secretary chuan bongsun chu in mu puya asom chuta secretary chuan bongsun chu an company nei tu pa bodyguard changtur chuan soma bongsun chuan alo du lem lo ma se a hlo tur zara sha chuan asom na chu alo pom ngal ina thlen chuan na chatak a mu to thu chu soin an chung kwa chuan ei tur dui tak te ein an lim ve hle zana chuan a star em gukdu khan alo la kho zui bongsun chu athil to na wang khan ngai twa dewin film khurdur te chuan aron shila chutia gukdu in alo ngai twa ve em awang chuan bongsun chu a hlim le hle atu ka chuan a thona tur company a chuan vakalin min hiak chuan engemaw chu alo zot chuta achak tak takem ti fianan chuan a in arm wrestling puile phot bongsun chuan olsamte hian min hiak chu a hne thei chuta a secretary chu kovin contract sign na tur paper nen chuan a ron lut a secretary chuan bongsun chakzia chu ala shat ve lo awang chuan bodyguard ta Hmeichhe te takte ala chu thilati swalang ti a hlau thu chu alo soi ve
chuta min hiak chuan bongsun nen chuan in sual chin tur chuan ati bongsun chuan a in hliam nat lo nan helmet khum tur chuan ati a secretary chu anui za hle chuta secretary chuan bongsun chu beiturin apapan hnai ma se bongsun chuan zoite a lo khoin secretary chu aleng phei lopa bang chu avatau khitwar mai ambulance kawin damdo ina kalpuyangai pha hial le ngal sin dot le a chuan bongsun te venga chuan Hmeichhe pakhat lo langin a hnunga tu emo hian a lo zui char char chu nu chu laudovin Atan sia a ma se chu pa chuan manmanin rong takin a that mia mai chuti lain bongsun chuan a thona company chu a lo zir chiang mai arin laudovin gugdu chuan anin kota a om thu aron shil bongsun chu rang takin a chuak ngala gugdu chuan bongsun chu ama in ven na Atan chuan electric stick chu alo pe miswal hote nena police station a thil thleng awang khan bongsun chu alo ngai to hle chuni in gugdu le bongsun chu an no pan lai changa in kom chin ni ma se bongsun chakzia chu a shave lo thung chuta gugdu chuan phone call dongin akal zui ngal dai bongsun te lo lang le in min hiak chuan tu emo in thani liamta achanga awo chin thu le azui ruk chin thu chu ashila chu wanga ama po chu chorani thu chu asoi min hiak chuan akara te chuan ama tha tum te chuan thil hlaom an lo da hlawin bongsun chu alu tir ma sapota kar chu atti nun tira chuta achat vek chuan ama chu alut ve chau chin bongsun chuan police te hena a report mai lo chan chu azora min hiak chuan police te chu arin zolo thu soin bongsun chu pa jong hutu chuan ati sin dot le a chuan bongsun te venga chuan mi pakhat chuan Hmeichhe ba sa tanga chuak chu alo en reng chu pa chuan Hmeichhe chu zuin Hmeichhe po chu manmo takin alo kal lok mun re layan thlen chuan chu pa chuan manin asoi sa shep ma se mi pakhat chuan lo mulovin miswal chu Atlan chenghal hun rei lo te nuwa police te lo thlengin a ma a twal thana thlengang che chu ani gugdu chu athin rim hle a chan po chulai hmuna chuan a duty renga chu thil thlen ma lok chuan chulai hmuna chang chuan a lo ho man che wang chu ani Hmeichhe chu damdo ina dani in wane thlak takin a thilo hlo thil thling lai mutu kha police te chuan thu zot fia in ma se soi thei vak anei lo miswal khan mak sawa boxi awangin a hmela mu theilo ani twal thana thling awang chuan bongsun te venga chuan CCTV po anda ta cheu mai gugdu chu hospital a Hmeichhe kha veng tur chuan a om chuti lain bongsun po damdo ina chuan kalve in secretary kha avatlo secretary chuan bongsun chu lo hlau hle in hovat tur chuan a lo shil ruma changa achwa chuan gugdu chu apahmua a hlim le hle gugdu chu khol ngalin gugdu po chuan aron mu ve chia an pahnia an ti lai chuan doctor chuan Hmeichhe kha engemaw hian a lo injection gugdu chuan Hmeichhe liam tuar kha venghim tura om thu chu soin restroom a akal lok chung bongsun chu ruma chuan lo duty tur chuan ati gugdu akal sun ve le chuan Hmeichhe chu a omdan aron danglam veka doctor chu local le in surgery room a shwai vat angai thu chu soin ala son ta dai hun rei lo te nuwa chuan gugdu le doctor tak sok chu anron lang ta lol bongsunin thilom zia an soi chuan miswal khan Hmeichhe chu aron lati an shathiam ngal gugdu chuan police dang te chu shatir ve ngalin hospital chu andap kwala ma se miswal chuan athum no te thlak vekin gugdu in aman ma chuan damdo in chang chuan a chuak man le tatlat bongsun chu ain thiam lo hle a ama awanga thleng veka chuan anga ma se gugdu chuan athiam lo ni lovin amana hna tlin lo em wang zo kani thu chu ashil gugdu chuan bongsun chu miswal mutu om chunani awang chuan miswal chuan aron bitum le chatang ti chu a hlau hle a bongsun chuan miswal o chu asya da wangin a hmule ani chuan o chang chuan asya chwa thei to tur thu chu ashil bok sin dot le chuan miswal khalo langin mai ko rawwa tlat boka
hmeichhe ruk po kha alo la that lo mok kurte hak tirin athla te chu alak saka chuta miswal chuan hmeichhe tam tak alo la hruai tur thu chu asoi gukdu chuan bongsuntan bodyguard pakhat an pute alo dil sak chuni in office a chuan bongsun veng turin alo om ve tlat min hiak chuan a bodyguard tin bodyguard a nei vele chhong chu anui azahle a chu pa hnena chuan bongsun chu hmeichhe chak tak ani thu le ven himna amamo lo thu chu ashil ma se chu pa chuan a oi lem lo bongsun le min hiak kalna apianga chuan police chu akal ve zela min hiak a zun po chuan alo zung ve zel buk min hiak chuan aning hle bongsunin restroom pona min hiak te zung anga lai chuan mi pakhat rin hlel om tak chu a hmu a ava zui wat ba se abo man hlau mai bongsun chuan min hiak chu a hil ve ngala chu ve le min hiak chu restroom a chuan valut le in police chu hliam tuarin alo tlureng mai min hiak chuan ama hotu de thil ti ani ti sha in arin ai de in adin mun chu ader thong ti a shathiama bongsun chu chakviaw ma se thi thei ve tho ani awang chuan bodyguard na achang chuan bangle jok mai tur chuan ati ma se bongsun chuan lo du big lovin a mel ma de chu zon chwa sak nge tur thu chu ashila an laka changa ven him nge chu atumani sin dot le a chuan gukdu le abial nu hi ji lo langin music class akal meka anuwa gukdu nen chuan in mu in an engagement anniversary chu ania ma se gukdu chuan alo thei hil dai mai hi ji chu aril ruana a ma se athup sham sham chuta gukdu chuan phone call dongin bongsun bodyguard chu tu emo in avi thu anron shila chu vele abial nu po chu ngai sak lovin akal le ngal dai min hiak te lo langin thil thleng wang chuan ama a ina oma hlau thu chu soin bongsun chu a ina riak ri tur chuan ati bongsun po chuan a hlo apek bel dona wang chuan alo rem ti ve mai bok bongsun le min hiak thil ei lai chuan gukdu chu aron lang hlol mai bongsun mi pa ina ariak tur chu du lovin shwai ho atum ma se bongsun chuan alo du big lo chuta gukdu chuan bongsun nu chu kholin thil chu avashil ve vek anu chuan mi pa ina afanuria tir aphal chu arin lo wangani ma se bongsun nu chuan afanutan min hiak chu alo du ru ka wang chuan zanria tir po chu alo phal na samai gukdu chuan bongsun chu sana pakhat chu bun tirin thil hla om ato chuan sana chu metwat tura shilin a hosan ve ta sham zana chuan bongsun chu amuthil theilo wangin min hiak chu azunga ina chuan a hmu zolo awang chuan aruma chuan a ven chuta athom hnudana achang chuan kongkhar pakhat chu lo omin avalu chuan min hiak a room thu ruk chu alo om reng mai min hiak po chu lo omin game zalo khel min hiak chuan miswal te chu an ina an local thut lawin chu room thu ruka chuan bongsun po chu riak ve tur chuan ati amuthil theilo awang chuan an pahnih chuan an ti mai mai min hiak chuan kumruk ani in anu in a boral san thu soin apa bula a chena ngai pha a u te pahnih la chuan an ti du da in closet ta te chuan an kalhnan chin thu chu ashil min hiak chuan apa chu dan lo anga sum alak lu achanga company lian tak din thei ani thu te chu soin apa chuan police te chu poisa tam tham takin atham china chu wanga jail tang lo mai mai ani thu chu soin chu wanga police te chu ring thei lo hi aloni min hiak chuan gukdu chu engti ka changa du nge ani chu azot ve bongsun chuan middle school an kalai changa adu to thu chu soin gukdu chu a hmel thatba ka ami zia wang chuan hmeichhe dang po chuan an star na sachin hle a gukdu chuan tuna phei chuan bial nu anei thu soin chuti chung po a aladu char char awang chuan aril ru ana chin thu chu a hil ve min hiak chuan bongsun ti hlimnan chuan game sakhel puya chumi nu chuan bongsun po chu hlim takin amuthil thei ve pha hmeichhe pakhat lo langin zana chuan a thian tenen bara zu an in hawa a chevel chu kar chang chuan tu emo hian alo thlir reng
a hodon chuan taxi kawin arui to bok nen driver po chu a in lem lo ma se driver hmel a hmuh chuan a hlau hle a car atang chuan a tlan chhuak wat ma se arui bok nen tlan po tlan tui thei lovin konga chuan a tlu hlau mai miswal chuan ron panin a thir ken chuan a ron vopop mai miswal chuan a car chu police te chui thei lo turin a ti chengal vek bok miswal chuan a hmeichhe man thar chu jekchonin anupui tur ani thu te chu a soya a hmeichhe man masak po chu hlawin a lo chap vak vak chu pa chuan hmeichhe dang po laman bel zela an vaya nupuya nei vek chu atumani police japon hmeichhe dang pakhat a bole ti chu an lo sheve a ma se chui zui ngai na an la she chuang lo hmeichhe pahnih lai an bo to hnu pon rin hlel tak nial po an la nei lo awang chuan an ril ru chu a buai ve hle atu ka chuan min hiak le bungsun te chu bodyguard vi ani chungchanga khan guk du chuan thu alo zot fia chuta bodyguard vi tu chu min hiak mel ma ani ti guk du ina sha chuan bodyguard ruai tur chuan alo shil min hiak chuan bongsun chu a bodyguard ani thu soyatum chia chuan bongsun chuan min hiak ke a chuan ara sak tawak min hiak chu hospital a shwai hia langai pha a kezung chang chu alo rap na hle chuni in min hiak chu bongsun laka chuan a thin rim hle bongsun unaw pa chu doctor ani awangin min hiak le bongsun te chu a hmua thil omdan bongsunin a shel chuan hospital a om mitam jok chu bongsun wanga oman ni awang chuan a unaw pa chuan film khur do tur chuan shilin a haw guk du le abial nu hi ji chu hospital a chuan in check up turin an local ve hi ji chu selo a plane na lama akut alautina deuh chuni in bongsun le a unaw pa chuan an vahmu chuta guk du chuan hi ji chu akai kher boxi bongsunin a hmu chuan a riru chu ana hle bongsun unaw pa chuan hi ji ku chu en sakin an pahnia an mit ain tong chia chu engtine mo chuan an om ve ve ani hmel anin mel vong vong mai chuti lain guk du po chuan bongsun chu kai shangin min hiak a hnai lutuk chu tha ati lo thu de chu asoi ve chiama min hiak chu mi tha ani arin lo thu te chu asoi bongsun chu thinrim ve hle in engwanga min lo ngai sak ve em nge ini ti chuan a zot let guk du chuan chian an ni anga ngai to amai thu chu ashila chianang chawa en reng awang chuan bongsun chu aril ru an na hle sin dotlia chuan hospital a gang leader chu kalin naute bongsunin asoi sak shep te kha atlo ve meiche pakhat lekin chuti taka anaute alo soi sa chu za thla ka ti in athin rim hle a phubalak nge chu atum min hiak pon bongsun chu an chung ko chu ei khom na shwai ve in an chung ko zinga chuan tu emober chu ama vo chin tu an ni chu aringa anom dan te chik taka lo en tur chuan ati min hiak chuan u pathum nein ma se u naw dik tak an nilawa anushon fa te an ni min hiak chu arin tlak awang le a hlotlin em awang chuan apa chuan afa te zinga chuan a chuangin adu sakle a ama company ngei po chu min hiak kuta ahlan tur thu chu asoi ta mya mai an chung ko borak chu adang ta veka a upa ber do tu min hiak po in apo ve ber chau chuan lompuina thu chu shilin anushon chu angoi maka au naw dang te pahni chu thinrim takin an anga an pa thil ti dan chu an pompui theilo pa ber chu thinrimin atyang chuan afa te pahni chu wa katuma chu tianga kut tho du mai mi ani awang chuan an holama chuan bongsun chuan min hiak tina du tu chu apa ani arin thu chu asoi ringot ma se min hiak chuan apa ani arin lo thu soin ama chu lo ni se a company pek na chan tur anei lo thu chu asoi zana chuan bongsun chuan gokdu hena changin phone call adong le tlat gokdu chuan min hiak ina aom le om lo chu aron zot min hiak ina aom to lo thu asya chuan gokdu chu athoveng hwai chuta bongsun chu mi patmi zia she chang lova an thu thua om to lo tur te chuan ron zil bongsun chuan engwang ngai tu em nge ani chu azot leta ma se gokdu chuan chianan ni awanga ngai tu ani thu chuan achang le
bongsun chuan gokdu chuan Hmeichhe anga en ve thei mia lo chu aril ru ana hle a phone chu ada zui ngal atu ka chuan bongsun chu min hyak teina vakal le in min hyak chuan breakfast siam sak tur chuan lo ti ma se bongsun chuan a chhia hlo ani lo thu chuan a changa ma se min hyak chuan akena kha chuan lamin ama wanga akena ani zia te chu a shil le a chuta bongsun po chuan ei tur chu a siam sak ve ta sham min hyakin bongsun ei tur siam ei chuan ano pan laya anu siam sak thin te chu a hre chhuaka amit tui chu ata chep chumi hnu chuan min hyak chuan bongsun chu paka chuan a hruaya bongsun ha to ning boxi chu leya chuan a thutop chuta misual min hyak zui ru reng thin tu chuan building atangin silai chuan a ron kap min hyak chuan bongsun chu kai vatin thingphena chuan an pahnih chuan an biru ngal ma se min hyak bana chuan chu pa chuan aka fu man ta tho min hyak chu leya chuan a tlutop misual po chu a baw zui ngal bongsun chu amang an awang chuan min hyak chu apom nula akal pui tamai abul velami te chuan makti in an endu hle min hyak po chu a har to renga ma se nuamati awang chuan la har chhuak lo ang chuan a om ma se bongsunin kara azudalu chor awang chuan alu asoa na ti in aron aw chhuak silaya kan ai po in bongsun ti pal na chu na ati zok van thak takin silai mu tak tak manga ka ani lo awang chuan damdo ina kallavin ina chuan bongsun chuan a hliam te chu a en kol sak reilo te hnuwa chuan misual chuan min hyak chu aron khol min hyak chuan engei du ti chuan a zota misual chuan apai na pek ta company chu chwa san turin ron ti chutianga ati lo chuan silai mu tak tak ka ani to tur thu chuan aron vong hal chu thilawang chuan min hyak chuan bongsun po chu atir ho ngala zana chuan a unaw te zinga felber le arin weber kha kolin tu emotne na changa vona adon chin thu te chu ashil a u chuan an unaw dang te zinga tu emober anni arin thu soin lolung ngai lo tu le azon chwa pui nge tu thu chu ashil atu ka chuan min hyak chuan changa ei chak thu a soi wangin bongsun chuan an dora chuan a hruaya min hyak chuan bongsun te dor ani ti po chu a shelo min hyak landan le akar man to mel tak awang chuan bongsun nu le a chan te chuan an lo du ngal hle zana zanria anei lai chuan bongsun nu chuan min hyak chu makpa ta na I thu te chu a soi ma se bongsun chuan chu tiang thlendon lo thu le min hyak chu ge ani thu chu asoi bongsunin min hyak ge emo ati chanpo min hyak secretary in bodyguard tura asom khan Hmeichhe bodyguard adu chan chu bongsun chuan lo zota a secretary chuan chandan tur a hriat mai lo awangin ge ani awangin mipa bodyguard azun sak theilo thu chu alo soi ringot wangani gokdu le hiji lo langin hiji chuan gukdu chu ahna a abwai mawang le ama chu angai sakman lo mawang chuan midang du anei thu chu ashil gukdu po chuan shethiamin chatakin anin kar chu antitop gukdu pon anin chen chu atwar na lem lo an miswal chuina chuan abwai le ngal char char min hyak chuan bongsun le achhian nu le bongsun unaw pa chu chwa puya alo soma movie te an en ho chumi zo chuan an vai chuan klapa kalin zu chu anin ho le bongsun chu arui le a stage a te chuan chawin alam na sel he min hyak chuan bongsun chevel chu munom ti deuh hian alo thlir chuta stage a pol om chu bongsun chuan apot phoi pal hlo adara chuan ala puzuya mi ho chuan makanti in video chuan an lo la char char mai min hyak chuan shwai ho tumin avapan ngal ma se bongsun la chu chapin hetiang anga chakni hi kedu bik lawasin alauti min hyak chuan za puya hnekin alo lom em jok bongsun chu aunaw pale min hyak chuan har sati takin an shwai ho ve thei sham zinga bongsun chu lunabu chung chuan a thawa anu chuan zana aumdana wangkhan a hau bur bok a umdana ngai twa chwa chuan a zakle a
min hiak po chuan a hna atanga a ban duh hial te chu a ring Hmeichhe office avakal chuan min hiak chuan hawan hnekin a office a chuan bongsun dawhkan tur le a hnathawh na tur thil chu alo siam sak diam mai bongsun chu min hiak chet dan awang chuan a lawmin a hnathawk lai ava hmuh te chuan a hmel te chu a hmu that a riau bawk chuti lain klapa bongsun lam lai le pawla thlon lai video te kha alo lar hle a bongsun nu pon lo hmu ve in an chen om khoveng ten an hmuang ti chu a hlau hle a bongsun chu khol ngalin ramdanga jinbo ri dai tur chuan ati ta top bongsun pon a video hmu chuan zakle in dawhkan hnuaia chuan a biru ringot bawk min hiak la chuan ron hmu in a ron chai bel le sau bawk si bongsun chuan she omati tak zet to Hmeichhe min hiak chuan a rukin video the dar tu te chu bia in bongsun video chu internet changa tibo vek turin alo ti zana chuan bongsun chu ngui taka a om lai chuan a video te chu mu turanom to lo ti chu a shia a alom hle tu ti nge niang ti po chu a shelo a chian nu gyang shim chuan min hiak ti ani arin thu chu a shila Hmeichhe bongsun chuan chu tianga a in ti buai pe chu a ring lo thung chuta gyang shim chuan min hiak chu ge tak tak ani arin lo thu chu asoi Hmeichhe bongsun chuan ge tak tak ani thu le a star guk du po chu min hiak chuan adu zong tak mi pa ani thu asoi chu ashil chuta bongsun chu guk du awang chuan in ngai twal lung hnur le in guk tu du tu Hmeichhe tam tak ke elpui tur an tam to sana kalain tu na phei chuan mi pa le zel po ke elpui angai to ania ati chuai rai gyang sim chuan in ti hlimnan ei tur tui tok eyang kavalei nge ti in a chuak ngal chuta Hmeichhe rubo chin miswal khan azui rutatlat mai gyang sim chu a hlau hle a chak tak chuan akal arei tak em awang chuan bongsun chuan a thian nu chu ngai twa dewin a khol Hmeichhe gyang sim chuan a phone chu a chang thei ta reng reng lo chuta miswal chuan gyang sim chu aman tange nge a asoi sa shep mai gyang sim leya thi nuang le chu miswal chuan thir chuan hanwak le antuma Hmeichhe bongsun chu aron lang hlola thir chu alo man chata a ul koi vek chuta miswal chu a pet leng lop chuti khopa Hmeichhe chak chu miswal chuan makati hle bongsun chuan a chian nu ni khoshelawa om hmu chuan a chap na sa hle a chu hun chu miswal chuan rem changa la in atlan bo le thei ta hlau mai bongsun chuan a chian nu chu damdo ina a shwai wata a chian nu po chu liam na lituk lovin aron har vele thuai atuka chuan police te po damdo ina chuan anron thleng wata guk du chuan kyang sim chu zona te azot thil hlendan dik tak chu bongsun chuan shit lo tura ati awangin gyang sim chuan miswalin bongsun aron hmu a autak wakawangin atlan chata ang chuan a soi guk du chuan bongsun chu zona azot vele thawa bongsun chuan miswal chuan marks awwa thu le gasoline rim anam thu chu asoi bongsun chuan guk du chu ngui de riau hian a shia a achanan zo chuan guk du chuan hi ji in mi padang du ane awanga anin chen thu chu ashil bongsun chuan poyati thu chu ashila Hmeichhe guk du chuan chu wanga lungai ani lo thu su soin ngatinge an pani chuan chian chau an ni ti chu azot bongsun chuan makati in guk du chuan adu veta angai Hmeichhe guk du chuan engma asoi zom chuang lo min hiak chuan lo murengin guk du bula bongsun omdan vel chu alo ngei hle chumi nu chuan guk du chuan min hiak chu wa hmu in miswalin bongsun mel asya to awangin aron zon chwa hlawa bongsun a him jok nan hun engemu chen abula chen tiari tur chuan angen ringot min hiak po chuan alaurim ti ve bok chumi ni a chang chuan bongsun chu guk du chuan office kal tur chu athla ta zia bongsun la chuan nuamati in guk du chu aduna azwal zel min hiak pon guk duan bongsun alau tha chu mu chinin alo thik theile bongsun chuan gyang shim chu damdo ina chuan avatlo le a anu lo omin min hiak te ina chengri tura anti chu bongsun chuan adu lo awang chuan alo how ship om tur chuan alo tiluya anu chuan athom no te chu alo peksak vek boka min hiak ina chuan bongsun po chu awa om ve ta nge
zana chuan bongsun chu muhil theilovin gyang shim chu akhola anin be mai bongsun chuan chutia misual man lova alo om chu aril ru anuam theilova ama nge chuan misual chu manatum ta misual che chin na mun an veng bor vela khan ama chawa wakalin misual chuan aron bitum nge aring tu emo chuan ahnunga chang chuan aron khoi tange ma se arin lo lutukin min hiak lek chu aloni min hiak chuan enge ti azo chuan apawar chu thilpoimo tak ti nana manve adu thu soin misual man atum thu chu ashil min hiak chuan ina ho a chul hadam phot tur chuan ati a inan thlen nu reilote a chuan gugdu chu aron langve hlol bongsun le min hiak chuan makan ti hle a gugdu chuan an bula arya ve tur thu chu ala soi zui bongsun chu alom hle a gugdu chu alo en le vong min hiak chuan bongsunin gugdu a endan hmu chuan alo thik le ringot zel an pathum chuan an mutna tu chu an thlang hlei theilo achan bo bongsun chuan min hiak chu ge yemo ati awang chuan gugdu muthilai chuan che telola angti chu ahlawa chuti lain min hiak chuan bongsun chu gugdu bula alowamu angti chu ahlawe bok gugdu po chuan bongsun le min hiak an omdu nang ti chu alawe tho boka wang chuan an vai chuan muhil lawa barakal chu an rot taringot game chi sang sang te chu min hiak le gugdu chuan an khela bongsun mo a chaklo jok ni chu du lovin an chang don hle ma se game pakhata min hiak ka chakpon game danga chuan gugdu chu a chak vele jok zela tu ma chu chak jok tak tak anom theilo atopa zu chu inin siak le in tlom jok ni an du lo ve awang chuan an cha thlak thak thleng chu an ina bongsun chuan an pahni chuan a buai pui angai pha te jok pona chuan mi pa pahni te chu da in taxi a zon chung chuan tu te emo hian min hiak le gugdu chu rokan lo tum ma se bongsun chu lo let le man lovin chate a kalsun tura ati po chuan an du lo awang chuan bongsun chuan asoi sale ta shep mai chu gang leader te chuan bongsun an zui ruk reng awang chuan an lo mu ve boka makan ti hle atuka chuan bongsun chuan eitur tam tak alo siam saka gugdu chuan engtin nge inan thlen thei ti chu azota bongsun chuan an pahnia aput ho thu chu zepin an mania an ho thlen thu chu ashil chuta zu anin zoa anom dan te chu shilin gugdu le min hiak te chu in ko in an lam dun vel thu te chu ashila mi papahni te chu zakhle in en po anin en du lo min hiak le bongsun te lo lang vele in min hiak chuan bongsun chak em na chan chu azot bongsun chuan an thla ti achangin an chung ko zinga Hmeichhe in chakna maktak mai anin thla chon zel thu chu soin an thil ti theina chu midang te chan puinan le thil chati nan che an mang theya an mani hlokna tanemo poisoi lauti nat nana an man hlau chuan an chakna chu hoi le khata abawanga an nei ret le thei to don lawani min hiak chuan pasal lo nein fanu lo nei ta se ama ang tho chuan a fanu a chak ve donem ti chu azot le bongsun chuan an chak ve don tho thu chuan a chang zana chuan min hiak ina chuan ama vo chin tu miswal te kha an ron lut tatlat mai min hiak ngonga chuan miswal chuan chemte ina tina min hiak muhil po chu aron har min hiak le miswal chu anin beizui ngala bong sun ron lang lavin miswal chu thirbel mang chuan a khonga atlungal top bong sun chuan miswal te chu shuin a phuar hloma in hnuaya chuan ada zinga chuan miswal te phone chu alori a min hiak chuan alola gang leader loni in min hiak chuan an mani roi tu chu ashil lawani chuan evidence anei nen police nena a report tu thu chuan awawa gang leader po chu aril ru abwai vele min hiak chuan meeting poimo tak ko ngalin meetinga chuan zana a ina miswal an luruk thule tharuk liam ta achanga tha tuma vauna adon chin thu te apa company chu ro chun lawa company achanga chuak tura tina thu adon chin te chu asoya chutiang ti tu chu anjinga chuan omve reng thu po chu asoitel meeting zo chuan gang leader chuan min hiak chu officer ron mu in pen drive pakhat hi ape a chumi mang chuan miswal chu ashi theidon ani
min hiakin a laptopa an en chuan a bei selo tak maiin a unaw te zinga a rin ber le po ve ber mai kha alo ni reng mai min hiak chu a ril ru an na hle a tuma rin ngam nei to lawa chuan a in ngaya a mit tuite chu tla hial bongsun officer avakal chuan min hiak chu ni dang anglo takin alo ngui hle ti chu a hmu a chuta min hiak chuan thudik a hrilh ve a bongsun po chuan makati hle min hiak ti hlim nan chuan bongsun chuan amusement park a te a hruaya thil te ei puin min hiak po chuan nuam a ti phiana hunhlimom tak an hmang thei hlo min hiak chuan ama vo thin tu arin em mai a u chu awa hmungala min hiak chuan ama tibwai thin tu chu tha ngei atum thina nima sela ama alo ni reng awang chuan engma adi theilo thu chu a hrilh chuta a u chuan min hiak chu tha emo ti na tak tak atum lo thu soin company atanga ban theinan ti hlo atum thu chu a soi ve min hiak chuan tu hnena ma a soi chwa don lo thu chu soin a u po chuan a thil ti awang chuan a in chir hle bongsun le anu lo langin an venga nu pakhat chuan bongsun nu hnena chuan a fan nu chuan school no pang ati du da chin ang chuan alo soi awangin bongsun chu anu chuan a hau shep boina bak a thlen lo thu le a unaw pa atluk lo bik zia te chu a bongsun chu a ril ru an na ve hle a chap chungin anu chuan an no pan lai chang to a aduat lo bik thu te chu a soi ve a anu po chu a in thiam lo le hle ma se bongsun chuan anu thu soi awang chuan a unaw pa chu a huat pha chuang lo damdoi ina ai tur awa pele tho chuta a unaw pa li gugdu bia nu chu a hmudun an pahni chuan anin hmu thin ani ti chu hrethiamin an pahni chuan anin hmu thin chu ban san tur le gugdu ril ru tin lo tur chuan a vashil bongsun lo langin damdo ina a thian nu kyang sim kha muturin avakal hospital chuan kang mei alo chuak tlat mai chuti lai tak chuan mi pakhat doctor ni om tak chu a thian nu ruma chuan lutin thil engemaw a jackson chu alo tum ma se bongsun chuan alo hmu man lawa amit menga chang chuan miswal pa ngei kha ani ti chu a hre chhuak miswal chu tlan chengalin bongsun le police pahni damdo ina duty tenen chuan an zui ngal ma se miswal chu a fin awangin an man le theitalo gugdu po damdoina chuan lo thlengwatin bongsunin miswal kha a ve ti a hriat chuan a hau ngal ship meichhia mai ani awangin atana alom zia te chu a hrilh chiama bongsun chu thinrimin keima min ngai twa lovin nangma kha in ngai twa ro alo ti ve bok gugdu in ma nia ho a him lo ka tha ho ang che ati po chuan bongsun chuan du lovin ama chuan damdo ina chang chuan a ho bongsun te in bul loka chuan bongsunin asoi sak miswal hau kha lo omin phubalak tumin bongsun chu an lo chang an zinga pakhat chuan bongsun chu vazuin bongsunin a hmu chuan alo hreto hau lo miswalin bongsun khoi atum ve le chuan gugdu lo langin aron tlo thlunghal thruai mai a hnek ngal shepa gugdu chu a thinrim awang chuan chu pa chu ati hlumpal mayang ti bongsun chuan a lawa gugdu chu atum lo deuin a pai leng lop gugdu chuan chuti taka bongsun chak chu makati hle a ma se eng ma chu soilavin bongsun chu ina howat turin na shila miswal chu manin police station lam apan pui ngal chuti lain nu pakhat hian afanu bo thu chu alo report le tlat twal tha mangkha alo chele ni ngei turani twal tha mangkha lo langin me cheruk bo chu mun pakhat jelang maya siama hian alo da vek mai min hiak le bongsun lo langin min hiak chuan bongsun chu a power control dan alo zirtira a power tel lova thilti athiam phot chuan an company ya chuan bodyguard ang nilovin adu ang takin game development team a atel tir tur thu chu a shilbok bongsun chu chumi awang chuan a phur hle punching bag chu nalo theiang bera hnek turin min hiak chuan a shila bongsun chuan zoite a hnek po chuan a ke ta vek mai min hiak chu beidong du lovin bongsun chu thilmum te takte chu a pentir le a bongsunin zoite a pen po chuan boma chuan awatang chot mai voitam tak a practice nu chuan bongsun chuan a power control chu a thiam ve ta a
min hiak chuan game development team chu azom ve thei to thu chu alo shil ngal bong sun lom lutuk chuan dokan chu asum waka dokan chu a phel ngal phok min hiakin chu thila mu chuan ka thu soi kha ka sut le ngale ati a aroma chuan alu san ngal lai min hiak chu internet a ge anga alar waka wangin an company chuan atwar pha a chu wangin apa chuan nupui nei wat turin ati a nei tur a hmulo chuan ama chuan azon saktur thu chu a shilbok min hiak chuan a hlo let tum pek tiamin bong sun chu abial nu angalem chang turin angena bong sun po chuan poisa adu ve thowang chuan alorem ti apa te ina chuan an wakala min hiak pa po chuan bong sun chu afa patan chuan adu mel hle min hiak pa chuan bong sun chu afala bia in min hiak chungchang chu ashila ramdanga le khazira aom reng chinawangin ngai zong po tam tak anei chin thu soin ma se company a in kol nuwa ngai zong nei po ngai sakto lovin ana sau chu abwai pui to thu chu ashila afapa ne na anin ngai zong chu alom thu chu ashilbok chuta chuan bong sun chuan min hiak chu nge alo nimya alo di chu asheve thei chia chu min hu chuan min hiak chuan bong sun chu anu thana chuan shwain atana mi poimo tak ani awangin chulai hmuna shwai ani thu chu ashilbok an pani chuan thil tam tak soidunin anin po to hle a bong sun po chuan zoin min hiak chu adu chan tatlat gangster ho lo langin bong sun laka phubalak dan tur an lo la jong ve char mi pani ruain bong sun chu an khola me chia jok chuan bong sun nu ang chuan bia in miswal hawin an kidnap ang chuan a in soi mi pa jok chuan miswal ang chuan bia in bong sun chu alo kalwat lo chuan anu chu an tha tur thu alo soi ve bok bong sun chu amang ang le a apa le a chanu kyang sim chu a shil ngal miswal te address lo pek lampan chuan man mo takin a chhuak ngala chuti lain kyang sim po chuan bong sun nu chu alo khol thei lau bong sun nu chuan a chian te ina alen thu alo soi ta si bong sun chu bumin a om ti an she thiam ngal bong sun pa chuan gok tu chu phone ngalin thil om dan chu awashila gok du po chu amang ang le a bong sun om na chu asana pek mangkhan a chui ve ngala chumi lampan chuan atlan ngal min hiak pon a checker mangin bong sun om na chu alo chuya a om na chu amakati ema wangin alampan chuan atlan ve ngal bok bong sun chu ina chuan valutin miswal tam tak chuan an lo nga kreng mai chuta miswal ho nena chuan miron be ro ti chuan thinrim takin a soya miswal ho an local phei tia chuan bong sun chuan alo khoi shep mai ani chuti lain min hiak po alo thleng ve chi a bong sun aba mu chuan mana abas chuan na chi swal tur lo ti dinga lo chan chuak tu kurang kha ha ka wangin ama chu alo ni reng ti a sheve chia gugdu lo thleng ve le in bong sunin chutia ama chawa miswal asoi sa chu mak ati le a bong sun chak zia chu a sheve chia bong sun chuan miswal te chu ne vekin anjinga pakhat chu alo bi ru a chemte chuan bong sun hnunga tang chuan lovi atum tatlat chu min hiak le du gu de chuan lo mu in bong sun lama chuan an vatlan vata miswal pa in bong sun avi ma chuan min hiak chu wa in do in min hiak chu abit ta jok min hiak chu ahliam awang chuan chhuata chuan atlungal topa bong sun chu chapin amang ang hle gugdu po chuan miswal chu asoi sangal mol min hiak chu damdo ina an shwai ngala reilo te nuwa min hiak po chu alo hara bong sun po chu alom hle bong sun chuan damdo ina aom chung chuan min hiak chu abwai puya alute suk sakin engkim ati sakvekani dogu lo langin bong sun thuruk asheveta chu makalati in an school kalchin lai te angai twa kirle anin shui po na te chuan an chak don lo apiangin bong sun chuan alo pui chin ani ti te chu a she chuak gugdu lo langin miswal pa motor siam na hmuna chuan avakal le gugdu chuan miswal mu chuan police station a witness anga local to ani ti kha shia in mak atiril ru hle miswal chuan chu hun nei tu ani thu chu alo la shi zui
chuta gukdu chuan akar achia thu chu soin chek tur chuan angen miswalin akar chek lai chuan garage chu alo enkwala arin hlilom tur thil alo zong atopa chuan miswalin hmeichhe ho adana hmun in hnuai lu na kongka chu awa mu a gukdu chuan ensian tumin alu dona ma se miswal khalo kalin akar chu achek zo to thule engma chhia om lo thu chu aron shil gukdu po chu chulai hmun atang chuan a hovele tapot police station a chuan gukdu chuan motor siam na a avakal khan miswal pa o alo record chu ni in bongsun chu angai thlak tira bongsun chuan miswal o chu alo sha to awangin an ngai thlak chuan hmeichhe rubo shin miswal ngei kha ani ti chu a hringal chuti lain police dang de chuan miswal chu ama le ama aroin pek tu an lo suya newsa po chuan alo lang chuai mai ma se bongsun le gukdu de chuan miswal tak tak zok chu motor siam na nei tu kha ani ti chu an hre to si midang hne na an han shil ve po chuan omzia nei to lo atu ka chuan gukdu chuan motor siam na nei tu pa in dap theina chu an pu hne na chuan a dil top ma se an pu chuan miswal ber alo in pek to awangin chui zui angai to lo thu chuan alo chang ma se gukdu chuan miswal tak tak zok chu ama chawa chui zom chu atum ta tho miswal ina khan wakalin twal thatu anga in pe an tom to awang chuan him to a lo in ngai lo tur chuan ati kim jang hian la chuan lo ngai hnep mel zet hian an man tak chu miswal tak tak ani arin bik lo thu chu alo shil gukdu chuan miswal nge ani ti asha rawang chuan thinrimin a motor siam na chu adap waka miswal pa po chu a nek shep a police chian ti dang lo kalin chutia phalna tel lawa adap chu atana hlo thu le ban the hial ani thu chu anron shila anron dang thei sham min hiak lo lang vele in bongsun chu avein adu to mawang chuan zana po chuan amu hil theilawa bongsun te ina chuan aril ruput mangte shil turin avakal ta top anhan in mu chuan min hiak chuan bongsun ku chula in a oma chuan ada a bongsun chu adu thu shil ta bongsun chu aham hai hle a chana pek ngal theilo awangin in ngai tuana hun betur chuan ati a min hiak po chuan alo shithiam hle bongsun chu chumizan chuan mutpo amu hil theilo chuta min hiak le gukdu chuan message ron thon ve in movie en puya chuan an lo la som ve zui atu ka chuan bongsun chu office thleng chia ti a mi papani te chuan message a reply lo chan an lo la zot ve zuya ti ngai na shelo chuan na a boy thu chuan a reply ta ve gukdu chu beidong du lavin bongsun ta tur thi chu aleya bongsun laka arel ruput mang chu shil nge yatum bongsun te office a chuan kalin bongsun chu a khola lo chhuak lok tur chuan ati ma se bongsun lo thlen ma chuan miswal khan gukdu a ex hi ji kha en thak reng thu le kidnap atumani anrin thu chu a chian de chuan anron shil te tatlat gukdu chu man mo takin a ex chu a himem ti chian turin atlan chhuak le ngal gukdu chuan hi ji omna awathlen chuan bongsun unaw pa nena lim taka an lo in date tur chu awamu gukdu chuan miswalin aron umzui thut mai thei ti shilin film kur tur chuan acha bongsun chuan hun rei tak chung gukdu chu alo nga ka ma se aron lang the reng lo bongsun chu aril ru an na hle a chuta min hiak chuan aron la muzui bongsun ngui me la mu chuan gukdu wangani ti chu a shethiam ngala min hiak chuan gukdu awang chuan movie en puya asom na po chu a nar ti chu a shethiam aril ru po chu anadeu bongsun keima hi mindu ve thei mai lawem ni ti chuan a zota bongsun chuan makati takin a ena chuta me chedang ang ani ve lo awang tle a chak bik awanga a in sit na te chu min hiak chuan enga ma ngai lovin atira changa ani na shawek chunga pom thei thlap tu ani awang chuan gukdu ai chuan a thlang ta zok an pahni chuan hun nuam tak an mangnun boka gukdu in aron khol le po chuan bongsun chuan ala du ta bik lo bongsun ina a ho nu chuan gukdu chuan bongsunin a khola lak du lo awang chuan a chian nu kha a khola pona a om thu le bongsun chu mulok adu thu chu aron soi
bongsun po chu wachwakin gugdu chuan athil lei kha kengin bongsun chu chian anga a en to lo thu le adu thu chu a hrilh ve tange nge ma se atlai to lutuk bongsun chu min hiak nen anin ngai zon to ba ka gugdu chu chian ang ba ka a en to lo thu chu alo hrilh ve bok atu ka chuan gugdu chuan abial nu hlui kha police station a chuan kovin miswal thalak chu a hmu'a a fing phurangai thu chu alo hrilh le chuta hi ji chuan miswalin arun umzui ani chuan an man thei pha tur thu chu soin police te chu miswal an man thei nan chuan puya du thu chu a hrilh ma se an ruah manna te chu camera atang chuan miswal chuan alo enin alo ngai thlave vek ti reng an shelo miswal chu a hma a witness anga police station a local khani in khata khan camera alo daru reng chu ni in police horwa manna te chu alo mu in alo shevek theya chu wanga police pon man theilo chu an lo ni bongsun le min hiak teron lang ve le in an pahni chuan an hlimdun ve hle a office a de chuan min hiak chuan midang omlai de chuan anin ngai zong ani ti chu atilang thin hle a bongsunero azak thin hle thung hun engemaw chen miswal thawm po are to nu in gugdu abial nu hlui hi ji chu an plan ang chuan miswalin hmeichhia aruk bawna china chuan zanrei to a chuan ama chawin an tei tira arukin police chuan an en thlareng thung miswal chuan police thil tum shat vek awang chuan hi ji chu zui du lovin bongsun chian nu kyang sim bongsun teina hunrei tak cham to chu ho alo tum lai tak ni in chu awaman ta jok kyang sim chu meche dang pali adana hmuna chuan ada ve ngal chuta kyang sim phone chu lak sakin bongsun chu kyang sim ang chuan a text ngala achak em chan te chu azot bongsun la chuan a chian nu emoti in puisoi lo ati nat vai chuan a powar chu a hlau tur thu te chu alo shil chu thu a sha chuan miswal chu alom hle police te lo langin an plana fe lawang chuan an thin rim hle a chuta an thil ti tur zong chu miswal chuan lo shelok vek a an thin thu chu an soi chuak gugdu chuan witness anga aron kalkhan camera a kamru ani chu aring tatlata chuta camera omna tur chu azong kwal atopa chuan miswalin camera ada ruk chu a hmu chuak tange nge miswal po chuan an hmu tange nge ti chu lo hmu in hunrei tak abum theya wang chuan police ho chu molati in anu izat hle bongsun lo langin kyang sim nen chuan message sin an la in bereng chuta kyang sim message chu amak ema wangin aring hlel chan bongsun chuan zo na zotin miswal pa chuan a chan dik tak lo awangin bongsun chuan ambi biak chu a chian nu ani lo ti chu a she chuak ta gogdu khol ngalin a chian nu omna zon mu sak tur chuan angen police ho chuan gyang sim bungwa chu konga chuan an mutatlat bok miswalin arubawani ti chu an chethiam ngala motor chesiam na hmuna khan bongsun nen an vakal ngal ma se meichi ho anda na room kha room thu ru kani awangin an mu chuak theitalawa an hosan le ta top bongsun mang ang chu mutpu amu theilo chuta miswal chuan a chian nu akol nge yani ti lanna video chu aron la thon zui ama chawa akal na hmun tur chu shilin police a shil vai chuan a chian nu chu atha ngal tur thu chu a soibok bongsun mang ang lutuk chu min hiakina chuan avakal ta topa a chian nu miswalin an kol thu chu a soin zon mu sak tur chuan chap chungin nawangen min hiak chuan lo hnemin ama a khoya ma kal lo tura shilin a chian nu chu azon mu sak tur thu chu alo shil chuta chi chu ortirin chu bongsun omna asha zel theina turani min hiak chu mutpo mulovin miswalin hmeichhi thu ruk theina tur om chu alo zong char ma se bongsun chuan athu soi oi lovin ama chuan motor siamna akhan avakal ta thau miswal pa hnuai thok mechanic chuan engma alo shil du lo awang chuan car te chu apai pop bongsun che dan chu miswal chuan alo hmu ve vek awangin bongsun chu a hne theidon lo di sha in bongsunin hmeichhe ho tan na kongka a hmu ve le chuan kongka danga changin kyang sim chu shwain a chuak ta dai bongsun chuan hmeichhe tang te chu zumu in a chhuah ngal vek chuti lain miswal chuan mechanic ne na khan bongsun te omna chu hal turin alo ti ve bok
mechanic chuan asoi ang chuan hal ngal ma se bongsun chu Hmeichhe pathum tenen chuan him takin an ron chuak thei ta tho ma se bongsun chuan a thian nu kyang sim a hmu tel ve lo awang chuan a ril ru an na hle police te po ron thlengin mechanic chu an ron man ngala min hiak po ron thleng ve in a thu a oi lova bongsun ama chawa akal chu alung oi lo hle an pani chuan in hawin bongsun chuan min hiak nun na po chu ama awangin a der thong ve thei ti sha in min hiak chu a chen ta ringot min hiak chuan chutia olsam taka a chen thei mai chu a ril ru an na hle bongsun chu miswal chuan lo khol le in aron hmu na tur address chu aron shil le a thian nu chhana du chuan ama chawa local tur chuan a shil zana chuan bongsun chu miswal omna chuan ama in avakal min hiak chuan a chipe ka changkhan bongsun omna chu lo she thein ama chawin miswal wa hmu atum ti chu a she thiam ngal guk du chu khol ngalin bongsun kalna mun chu a shil ve ngala police te nena local ve wat tur chuan a shil bongsun lo lang ve le in kyang sim le ya puar be a lo om chu a mu chuta bom lian pui chu in chunga chang chuan ron tol thla in kyang sim chu aron del do na wangin bongsun chu atlan phei wata bom chu a lo ti ding bom chunga om miswal chop chuan a pai ta pop ma se awa ensian chuan miswal emo ati chu security guard zok alo ni si chutia poisoi lo ati na rawang chuan bongsun chuan a power chu a hlau zui ngal chu miswal parwa man na vek chu ani miswal po lo chuakin kyang sim chu aron man le a bongsun chuan miswal chu vapanin asilai ken chu hanlak sakmai atum po chuan a thei tamya lo Hmeichhe pa ngai ani to awang chuan miswal chu alom le a bongsun chu are kang ngal ma se min hiak le guk du te ron thleng ve ngalin bongsun chu athat man lo chia chia miswal chu kara lutin atlan sia a guk du chuan a zui ngal chuta miswal kar chu konga tlan liamin luya chuan a tatha min hiak chuan bongsun chu ina shwai ho in dam taka a chu alom zia te chu ashila bongsun wang chuan amang ang hle bongsun po chuan min hiakin a mangai zia chu shetharin ani pon a mangai thu chu ashil ve ta nge police te lo langin accident hlen na hmuna chuan an va thling ve to a ma se luya chuan miswal ruang chu an muzo tatlat lo miswal lo langin luya chang chuan nungdamin alo chuak renga ni engmuzat aliam nu chuan a mel landan te chu tidang lamin bongsun thona company a chuan na interview tur angin avakal le tatlat mai guk du po chu hmuna chuan alo ve lai tak ani awangin miswal nen chuan anin toka an han in bu chu miswal kha ani ti chu a shengal an pahni chuan anin swal ngala miswal chuan guk du chu a hne lo hle ma se elevator a Hmeichhe chu miswal chuan chemte nen chuan a tin tlat awangin guk du chu engma chet le to lo tur chuan awawa guk du po chuan elevator a an chuang chu a enta top guk du chuan min hiak chu khol ngalin miswal chu building chunga a thu chu a shil chu vele min hiak chuan security te chu chhuana zong dang vek tur chuan a shil ngal bongsun bula chuan wakal ngalin a shil ve ma chuan broadcast atang chuan miswal chuan thuron soin min hiak chu ama ron man tur chuan a ron ti vel ani lo chuan minute som pang hnuwa building chu abom dar vek tur thu chu a soi zui min hiak chuan du thlan tur dang nei lovin bongsun chu a secretary bula chuan da a ama nge in miswal chu manatumta min hiak chuan loudspeaker chang chuan building chunga mi de zong chu chhuak vek turin a shil ve bok bongsun le secretary po chu chuan tum ve a ma se miswal khan nunglama changin secretary chu aron vot hlutopa bongsun chu manin building chong chung bera chuan bom nen a phuar bet tatlat mai bongsun adana room chu chain chuan alakal zui ti chuan midang te chwa rwalin building chu a chwa san ve ngal bok min hiak chuan a phone atanga bongsun omna a hmu chuan rang takin in chunga chuan a chau ngal min hiak lo lang le in bongsun ta na kongka chu theito pin ti chia da tuma akut te chu a thi zoi
ma se akut long chuan ati che thei bik si lo bong sun chuan minute tam om to lo thu soin bom chu apwa chep to awangin building chu chwa san ve wat tur chuan ati ma se min hiak chuan du lovin I thi chuan keipo ka thi ve ang ti in kong ka bula chuan om ve tlat bong sun mang ang le tuk chu achap zoi zoya chuta puina chu adil top mayani maktak mayin bong sun chuan achak na chu reilo te hnuwa chuan aron nei kir le ta thut miswalin aphuar na chain te chu olsamte a phelin bom chu alavata wansang taka chuan apaya borua ka chuan puakin nun na tu man ansan talawani building pona bompwa hun law ngak tu zinga chuan miswal po chu omve in makati hle chumizan chuan min hiak ina chuan bong sun churiak ve in an pahni chuan hun nuam takan mang atuka chuan bong sun chuan min hiak le guk du chu miswal an man theina tu ruwa manna asiam puya min hiak chuan geng te kha miswal zong tur chuan arwai ngal chuba ka min hiak game siam chua le internet a te chuan miswal pa mail chu anda alang veka tu pon an mu a an lo sha theina nan ti ani chu wang chuan miswal po chu ama angin kholaya te chuan a chuak thei ta big lo an ram chu a chwa san wat angai ti shithiamin atlan bo ma chuan mi pakhat ne na chang chuan long ticket le sniper chu avalei le sham ma se a chwa ve le chuan avalei na pa chuan lo ring helin gang leader ne na chuan avashil ve le a gang leader chuan min hiak chu shil ve le bokin chu thu an sha chuan silai chu bong sun thanan man atum ngei don ti chu an shingal an rin ang nge in atuka chuan miswal chuan bong sun chu alo khola ama a anin hmuna khan in hmule tur chuan anin bele ta ma se tun chum chu police tenen ruwa man na fel tak an siam sa veka man nge chu an tum to min hiak chuan bong sun chu anun na der thonga da chu aphal to lo le a ma se bong sun chuan thiam de wadilin min hiak po chuan bong sun chu adu dan chu apom pui vele ta nge nge bong sun chu anin hmuna hmun tura chuan wakalin abul loka chuan min hiak le guk du chu an lo bi ru ve bok miswal chu abi rukna an shiat lo awang chuan chet ala khun tur chu an lo ngak top chuta miswal chuan building sang takachang chuan bong sun chu aron kap ta chat mai chuta akar chuan longchol na lam chu apan le ngal guk du chuan zui vatin min hiak chuan ajon mangin miswal na chu alo muzela chu guk du chu shil vele in guk du chuan zui zel atopa chuan miswal chu andang cha thei ta shama chu vele bong sun ron langin miswalin athito emo ati awang chuan ahmule chu makati hle bong sun chuan min hiak pek bulletproof alo ha ka wangin alo la thilo chu ani bong sun chuan bom lian tak chu vom phein miswal chu achunga chuan a khung ta mia atopa chuan miswal chu manni in dam chu nga jel tang tura ti anita ani hun engemaw chen nuwa chuan bong sun bon alaw chak chin ange in games te pol chu asiam chuak beta a game siam chua chu alar ngal hle a hlo tlin pui ngal hle bok min hiak po chuan bong sun chu in nei puya asom ta nge nge a bong sun po chuan alo yes chiang hle sin to bera chuan bong sun le min hiak te chu ro pui takin anin neya guk du po local ve in du sakna aron hlan min hiak nena chuan bong sun hi aril ru itinani chuan ithi ani mai aron ti tel zeu bok thlakwa aliam hnu chuan bong sun chuan fa anei veta a tu po chuan mi pa nei se an ti vek a chan po meichia anei chuan apawar chu ahlan chon zel don wangani ma se meiche phir chu anei ta hlau maya naw om tu pa nga in an om theilo awang chuan min hiak chuan gang member te chu afanu om tuwa chuan ruai ma se anni po chu naw sen in zoite a atlo po chuan an biang te chu aduk cher chur theya wang chuan an om du talo atopa chuan min hiak chuan afanu te chu a om ve a ani po chu aduk cher chur ve tho bong sun la mi te chan puin a boy ve em boxi a ti chuan movie chu atop ta